bola kan lui ti na kan ki topa pathian ko ise kan ngai lo re kan chu bai na zo fa ti hen kan tur me kan thil ti ra kan seng me Jerusalem kan ti chuan be kina Jordan lui ti chuan pathian fa chuan bo in kan lam lui ya ka hu vai ni trong chuan kan pathian bi dan hian len tu pui kai vel le ro mai chumi a bom kan zo ram nuam dom te hi isabe to mia chu ni kan pathian thu chu suy ani lo chuan kan nam kan rau dom zo fa de kan rau dom ti tak taka chuan mo ngai lo lama lo ngai lo la kan rama hian setan hi kan me reng lo pathian lung bi ai ti de hian setan hi kan ngam reng lo niam le kan nama hian eng vang mo kan shebe eng ru ni se aduar em in tha mai de in suam mai de kan rama ni tin soi tu rom eng atinge setan ngam lo in suam nei tu hian in ti hian eng atinge setan hi kan ngam reng lo kan nama hian le chuan Christian kan ni ma chuan kan ti de la min kha tu kan pi le pu ta chuan an siam tu pathian chu tlom ai na te rin om na te dik na te sem dam ei min ti mang te in nunin an lo pe thina chu ni min siam tu kan pathian kan biak na tur chu ani lo ni vậy là hiền khăn pi khot la hiền sarkar na top kan omem i sarkar na to la ka i zot na ami ingai ni lo ve i zot na ni lo pathian rong i bola ni ti kha lo se ro chu kan se thin lo va lo kan nam hia kan emel rual te hia emel le an ni na hi an pathian rong bo la ngai ni se la kan contractor rual te le kan officer rual te hia an sarkar na an thora kha pathian rong bo la ngai ni se la kan ba mai ru na om ngai lo ba ma se kan ram kan pathian thu ni lo va Israel ma kan pathian thu chu ma sai wo ka ta chuan kan mit ye ti ka Jordan lui kan khira voi na hian kan pi khotlang ta chuan sal fil te ya hu zo de ti hi kan she pa ken sal fil ka vang hian tui ta chatak kan nei thei pa ni ti na kan mo chu pathian in kan namal min som na ni karu lim tha hian no bol tol vang u nunin ni na tak zokin kan pathian chu kan ni tin nu la hian i be so kan nia sumi ani lo chuan hindu in min sim ral don kan tia kan lawe mà sẽ kan sa ko na so na chuan pathian nung po belo milem kan tia o milem bia kan tia a pathian nung bia in ti so ke kan lawe pu mo ti te kan lawe ma Christian in chim ral don kan tia milem pathian pe mai hi enga tinge pathian nung bia ti kan lo le kan pathian bia ti nung tak lo ni lo mo nge ape tu te hian kan zim lo zo le
kêu thì xuống khu về là hiệp khu về là cái lâu biển hiệp mình xem tu căn sa khóa căn bát thiên chuan ama để cho cái nụn mình bé bát thiên thara số cái mà lên tăng mà tích à bát thiên thara chẳng sáng bi lệ chẳng nè bi có cái ông lô adu tất cả xiêm tất bếc cần đi an xiêm vàng á he khu về là cần đi lova bát thiên in tu ra adu tất cả tất chia lấy luôn cần làm em tiếng an sẽ đúng tất cả những tỷ lệ bát thiên luôn ở bên khu về là in mà ở ngoài rồi bát thiên luôn tất cả adu tất cả xiêm mà lấy luôn là lằng tất cả đi